Lunglei Police te chuan nizan khan Jidas Filling Station-ah Myanmar lama phur tur tuialthei load lai an man. Lunglei Police te hian nizan zanlai dar 12 pel lekah report an dawn chu bawhzuiin District Magistrate khapna bawhchhia Jidas Filling Station-a tuialthei barrel pawla load lai an man a, tuialthei hi Myanmar lama thawn tur a nih thu a leituten an pha lo tih kan thudawnna chuan a sawi. Tuialthei leitute pakhatna si Chawngkunga si biak vel fapa thil tlang pahnihna Isak Malsawmdawngliana si Lalduhawma fapa Zobawk pathumna si Lalthanruala si Lalthanruala Rosanga fapa Rasi Veng Judas Filling Station a thawk tuialthei lo petute Pakhatna, Semi Suraj Bundra Yadav fapa Bihar, Malsawmkima V Lalrinmawia late fapa Pukpui. Pathumna, K Lalmingsanga K Masawna late fapa Zotlang. Tuialthei Police in an man sak hi barrel 34 leh a chanve litre 7620 niin Jidas Filling Station a thawktute chuan an pu in pe tura an ti anga pe chhuak an nih thu police te an hrilh. Kan thudawnna in a sawi danin filling station atanga tuial thei la tute hian an mahni ta tur a nih loh thu leh an man pawisa tuial thei phur tir tuten Gpay hmanga rawn pek an tum thu police te an hrilh a, tuial thei hi litre khat cheng zat in nge an lei dawn tih pawh an hriat ve loh thu sawiin tuial thei an inpek chhuah lai hian pump tih thim vek a nih bakah all meter chu engmah lang lo turin puan hmanga khuh phui vek a ni an ti a ni. Helai kan ziak kan chhir atangin hei hi Zonet JB April ni thum san 26 a an post kha a ni e source hi. Petrol leh diesel chungchangah a zuartuten thuchhuah an siam. Thlalak ami hi kan han chhiar chhuak leh ang aw. Southern Petrol Pump Union thuchhuah point number pakhatna atanga pakua thleng kan chhiar ang. Filling station te hian dan hnuaiah dan ang thlapin tui althei hi kan hral chhuak thin a, min rawn pantu customer ten an mamawh dan ang zelin Dan ang zelin leh kan stock dinhmun a zir zelin kan lo pe mai thin a ni tih hi mipui ten min hriatpui turin kan nghen a ni. Point number pahnihna, Customer te hian kan hnen atanga tui al thei an lei hnua an man tih ral chhunzawm zel dan tur hi kan hriatpui vek lova, lo hriatpui zel hi kan thei lo bakah kan mawhphurhna a ni lo a ni. Point number pathumna, Filling station te hi danin a phal lo anga tui al thei Phur chhuaktu kan ni lova, danin min phalsak ang takin customer te nenah hian tuial thei hi kan pe mai thin zawk a ni. Hetiang a nih mek laia filling station te dan bawhchhia mawhpuhna awm thin hi pawi kan ti tak zet a, thil awmze dik tak hriat chian loh avangah kan ngai a, kan ngai a, tun hnuah chuan hetiang hi thleng tawh lo se kan ti. Sumdawng kan nih angin kan bungraw zawr te hi a chak thei ang bera tihral kan duh a, Oil Marketing Company te pawh hian hetiang tur hian min beiseiin min nawr reng thin a ni. Point number parukna, Mipui ten hniangnar taka tuial thei kan nei thei hi kan duhthusam leh tum ber a ni a, hemi tur hian theitawp kan chhuah a, hun eng emaw hun eng emaw chen chu tuial thei pawh hniangnar takin kan nei tawh a, kan nei mek zel bawk a ni. Point number pasarihna, Date ni thum April 2026 zirtawp nia Zonet JB News in Jedas Filling Station Zotlang atanga tuialthei phur tuialthei phur chhuah tur an man chungchang news an tarlanah filling station a thawktu mi pathum ming tarlan tel a nih hi pawi kan ti tak zet a. Hei hi mimal intih mingchhiat tumna hrim hrimah kan ngai a, tun hnuah chuan thleng tawh lo se kan ti. Point number pariatna, Tunah hian filling station te leh Tanker truck te hi dinhmun harsa leh khir tak karah kan awm mek avangin hlawh lak chhunzawm zel dan tur pawh hi uluk zawk a ngaihtuah that ni se kan ti a. Hemi vanga mipui ten harsatna kan lo tawk a nih pawhin in mi hriatthiamna kan ngen e. Point number pakuana, Mipui tan theihtawp kan chhuah chhunzawm zel dawn a, chutih rualin kan sumdawnna atana tha lo leh pawi thei tur chu a tawp thleng kan do zel dawn a ni, an ti a ni.